ka chanela ka lo lom le veka cheu tun chuma chuanin Korean TV series munom tak mai 18 again ti kha kan clear ho le don ani high school pahnih chu basketball a an lo in tuma Shilin High School a an thiam puipa ber chu Hongdae Yung ani bola chanlai chuan thil hret chuak zokin anin khelhma chi alo langa an coach chuan thiam takani thule tunmet cha thataka a khel ani chuan national level thlenga chan chanai thu alo hrila akina chuan a bialnu dajung localin thil hril tura nei thu chu aron hrila mase match zo huna nga phot tur thu chu hrilena kalsan tangalani tichuan Daeyung chu ron har chuak zokin khovel ro puina le ming thanna ai chuan a hmangai ber chu thlang zokin court chu chuasan tangala pona chuan dajung chu va pha in engkim dang aya a thlan ber thu le anuna chuan a poimo ber thu chu avashilta ani kumsom paria ta lo liam ta a Daeyung le dajung te po lo in nein fanu le pakhat ve shia le shiu te an nei bok mase anin kar chu high school kalayang ngot kha alo ni thei to bik lo annu pa in kara chon boina neu omin in chen hial chu an lo tumani ti chuan phur lo tak chuan Daeyung chuan a tho na company lam chu apanta a zana chuan a boss chuanin kumno pang taka fa anei chu mi polo taka chua chan tia a chung ko chung chang ron soi chuan Daeyung chu a thin rim hle a na atanga a ban thu a boss chu a hril ngal bok chumi hnu chuan anupui dajung bola chuan kalin dajung chuan a tu ka korta in chen tur chung chang soi ho ani tur thu chu alo hril non le a mase Daeyung ero chuan anupui chu lamhangai hle in chen chu alo la du lo hle thung chu boru ka changa aril ru ti fim tumin Daeyung chu high school kalaya basketball an lo khelna thina chuan kal le in mase player thatak ani to lo ti chu a chiang reng mai ti chuan top nan avom lut ani phot chuan ahma anun dan nga ya let le tur chuan du thu asam ta a chu thu a soilai chuan khopui le kol phena satak ron omin Daeyung chuan avom lut ta chat bok chumi hnuwa supermarket ta zu lei atum chuan dor ngak tu chuan a ID lo dila chutia patling pui ID an lo dil chu makati hle dor ngak tu nu chuan en chian chuan afanu shia alo ni reng ti chu amuta achung ta hriat lova chutia na alo thok chu hawin mase afanu chuan alo hreta hau lo Daeyung chu kongkhar dar thlanga anin en chuan na phu chiang kher mai achan chu kumsom pariat vel lek mel alo put wang chu ani thil om sia shalo tak chung chuan na kalta a thian pa diok chin chu vatlo in mase ani po chuan ron lut ro emote in alo bei chiama Daeyung chuan a thian pa ani thu hril mase alo oi saklo an high school kalai thalak le Daeyung a mel chu en kopin ti chuan a thian pa chu ano pang thale ti chu oi ve ta Daeyung chu a ina chen tirin apa ang chuan le machang tangal boka atuka chuan dajung chu court lama kalin mase Daeyung a mel reng mu ani talo beidong taka at sualai chuan ahma na alo dil to na a JBC company lam chuan interview nei tura atlin thuan ron shilta a alom kher mai nakina chuan dajung chuan afapa shiu chu school lama chuan alo thla ve meka chuti lai chuan apasal Daeyung chu ron lut ve in passenger pakhatin raipur pakhat thutna aken du lo wang chuan zirtir na alo pehlak bok ache dana wang chuan dajung mit po chu alo langal hle ani Daeyung chu afapa te skula chuan alo kal thale ni in uyong mingpu ang chuan a in mel hria tirta a afanu chuan ma zana mi mak taka mu pa khati lo hringalin alo vin ngal vak hemi atang hi chuan Daeyung no pangso khi uyong ti hlirin kan soiri to don ani ti chuan uyang po afanu thian pa ji ho po kal ve reng ti chu mule ta zela ji ho hian afanu shia chu alo ngai zom ru hle thin school bathroom a chuan zirlai dangten afapa shiu antinom na thin ti chu avanghuta a mase shiu chuan engma alo hril du lo break light chuan afapa lo ti du da tu an school basketball player ni bok jasung chu lo langin a omreng lai chuan afapa chu aron tinom na le a
chu vele thin remin chung ho chu zirtir na apelak bok uyang chu school munglama akalai chuan afanu shia chuanin mei azuru ti chu amuta a haulai tak chuan an zirtir tu pakhat lokalin ma se shia ero alo tlan cheman an zirtir tu chu a classmate lui choi lo ni reng ti shia in a ming chuan a kawa choi chuan zirlai in a minga a kau wang chuan lung oi lovin office lama a hruai ta a uyang chuan afanu in zirtir na dong se ati wangin ziala zup thu alo soibok shia ero alom vak lo ti chuan an chung te chu kau ni ngalin da chung chuan uyang an mu chia chuan makati ta hle chiang ke kok chuan an ena apasal de yung nen in ang ati hle bok chuti lain diok chin local ve che in afapa ani thu aron soita a an boina an chin fel nu chuan da chung chu JBC company lama anchor na interview tur chuan nakalta a ahuna lo thlen chuan thiam takmaya ron tong chuakin interview tu te mit po chu alo tling hle ani chumi zan chuan da chung chu a thian nu Irene nen chuan zuan induna Irene nen hian thian an ni than na chu an high school kalaya tang to ni in Irene hian de yung chu alo ngai zong ve hle thina ma se da chung nen anin ngai zong ti a hriat chuan thin rim hle in anin ti boi pha bok tum khat chu Irene chu zirlai dang ten an lo ti nom na vak maya chu vele da chung chuan va chanin an tan cheta a chu ta tang chuan tun thlengin thian an lo ni ta ani Irene chuan da chung chu anuna har satna te chu thei hil turin alo tia imit singin voice som chirla imen rola imi pamu masak ber chu itana khuwa nu ruat ani mai ti in alo shil ani da chung po chuan a zom ta ngal wat chuti lai chuan da chung chu motorin ron su trepin ma se uyang chuan a ron chan man hlo ti chuan da chung chuan amit mengin ami pamu masak ber chu uyong ani ma se de yung ti reng reng a si lo da chung chuan de yung de na anin ton chan dan te she chuakin tunang che hian motor lakata alo chan himachanga in tong an ni ti a she chuak ngal rum rum mai nakina chuan choi kha lo langin an vai me hian in classmate thin vek lo ni in choi po hian da chung chu high school kalai khan alo du ve thei hle ani ti chuan an vai chuan a phur hota a Irene chuan uyang chu chhelo lo ti ve hle bok ina chuan da chung chuan thalak lui en ngalin uyang le apasal de yung te chu anin ang hle ti chu a muthiam ta a chuan uyang chuan a fitness nei le le a basketball player that tak ni le chu tumin alo bei meka school kala hun don ti in da chung chu lokalin de yung nen anin an hle thu chu a soita a arukin apasal chuan fa alo nei reng ani ta chu aring hialani ma se a thian pa nen chuan anin soifele thei ta shama de yung te high school kalai hian tum khat chu ro asur vak maya da chung chuan in hliap a ken lo wangin alo ho thei lowa mi patam takin a mel that wangan hliap zon puya an som lain de yung chuan ron awin ho puya asom ta a ti chuan da chung chu de yung rol chuan ho ta ani chutiang che chuan afanu shia chu ro sura chuan ni hliap nei lovin alo om meka uyang chuan dora ni hliap chu valei vatin pakhat shia pe in pakhat chu shi uta na da boka uyang chuan a fate ta na omtok lo thin ti chu mi fate an nu le paten an ron hruai nak lai a mu chuan a hrethiam tabok da chung chu Irene nen an bazar lain JBC company lama tangin a tlin thu chu an ron shilta a ti chuan ani ma sabera tan chuan a fe chuak vele ta company a chuan lak thar pathum dangan lo om ve bok chuti lain team leader zu chuan lak thar te chu thali chung en chin phot an ni nuwa an pas ani chuan a ngeta an tho tur thu alo shil in chung lama an ho tu te lam chuan da chung chu a upat to wang le nu ani to wang chuan an hnena thokatan no tu vak lo ani midang chuan interview tura kawan don thei hle lain da chung ero chu an ho tu te chuan interview nei tur chuan an thi du ta ho lowa ril ru po alo hnual pha hle chuti mek lain school lama cha sum te thian ho chuan shiu chu an lo ti boy ve zela uyang chuan lo hmu in chu vele cha sum chu in khel puya chawin an hne ani chuan shiu chu akal sanang ti chuan anin ram siam ta a anin tum tur thu chu thang ta chiamin shia po chuan lo she ve a kot lam pan chuan atlan ve ngal
ti chuan uyang te pa fa chu tang donin za sung te thian don chu an tum ta a ti chuan an sop te shep mai an chakta ka wang chuan shi u chu a thian te chuan lo lom pui hle in ral khata tang uyang chuan in afpa chu chuang taken lo clear ve bok chumin nuwa afanu chu han bai bai in ma se shia chuan dora ati hlo vaka wang khan alo la mil hlei theilo shia chu nui lem lo ma se aruk tak chuan a u nau pa te chaka wang chuan alo lom hle a cha sung chu a u nau pa ti du da tu ani wang chuan ho hle in an nuwa ama ngei chuan zirtir na apehlak bok zana chuan JBC company lam lo lang le in da chung chu interview tura som tu a mu lo fe nuwa an leader chuan she hle ma se midang hek lo chu baseball star lar tak ji hun interview nei pui tu chuan atita a interview an nei lai chuan ji hun na teammate zinga pakhat chuan tuiron thein producer lam chuan an interview a cheta vekemo an ti man ma se da chung chuan thiam tak maya aron khu moi zat zat ta ka wang chuan an ho tu te lam po da chung thiam em wang chuan an lo lom hle ani chu te tang chuan da chung chu thiam em wang chuan media lama mi chuan an soina sata hle a ma se an fak chung reilo high school kalaya fa apai ti chu tu emo hian alo the dar saka aming thatna chu aron khu bo sak ta vek mai school a po chuan da chung chanchin chu lo sheve in chi u pona nu an soi dan awang chuan she om lo ti hle za sung chuan hriat nuam lo taka da chung chang soi lai u yang in awa mu chuan thin rim hle in awa pan hnaya ma se a khoi ma che in shia thian pa ji ho chuan a thian nu chu tianga a soi chu thin rimin aron nek chuai mai ti chuan in sual chun zomin za sung in mula vua ka tum lai chuan u yang chuan alo chan man lo chumi nu chuan za sung le ji ho te chu zirtir tu te hne na shuayan nia ma se anin sual chan ero an soi du lo chumi san chuan JBC lam chuan company dinner nein baseball team te po chuan soma da chung chuan ji hun interview nei pui don mek lain director chuan lo pot chatin da chung chu alo du vak lo thin shim shimani aya no pangsok yung mi chu interview nei pui turin atita a ma se ji hun chuan da chung adu zok thu alo shil lakina chuan director te chuan anchor no pang tak pani te chu an du lo chung chu in pui an tum ti chu ji hun chuan avak muta a atho man trap ti in da chung alo lang hlo ti chuan da chung chuan no pangsok te chan nan chuan director te chu atilom vel ta a ral khada changa da chung che dan lo mutu ji hun chuan da chung che dan awang chuan alo ngai na chan hle alo ni ho konga chuan da chung chu kong sira zurui ho chuan lo ti buain ma se chu ti lai chuan a ho hun lo ngak mek tu u yong lo lagin ron chan man lo ti chuan u yang chuan in thleng thla ho in adu tu sam pui tlin tir konga ril ru petu le afa te chu school lama alo en kol thei thu chu a shilta a da chung pona kum ngai tu a ril ru apui tling hle ti a hriat chuan makati ve hle bokani atuka chuan da chung chuan ji hun chu interview alo nei pui ta renga chuti mek lain school lama chuan shia chu apum nat wangin alo tluwa thil thleng lo mek tu u yang chuan afanu na tuar lam chu pan ngalin namdo in thleng a puakin a pothleng ta zak mai thil thleng chu da chung interview lo nei zo chia chu an shil ngal boka damdoi ina chuan u yang chuan shia chu ompuin shia anat thu chu a then pa Diogjin le Irene te chu a shil ngala Irene pon star pa u yang om ve ti a hriat chuan damdoi in lampan chu a phur pha hle u yang chuan afanu chu enin atet laya adam lo lai zong zonga bang ang taka damdoi ina akal pui thin lai te kha hre chuakin afanu chu kum no pangte a chung ko ke dar luna manangai ta chu alai nat hle ani shia aron har chuan u yang in alo khoya wang chuan alo ngei thei vak lawa nakina a thian te pahni po chu lo thlengin an huloka da chung po aron lang ve a da chung chuan u yang in afanu damdoi ina a pothleng zak ti a hriat chuan alom hle ani da chung chuan Diogjin hena fa pathatak anei wanga fakin chung khata in siam mai ta po poya ti lo tia a soi chuan u yang le Irene ta chuan Diogjin maya an tui in lai chu an phu thot mai sin dot le a chuan da chung chuan a pasal te yong chu ko ta local nge ngai tura shilin a local lo ani poin anin thenna chu kalpui tlang tho tura ni thu chu a shilta a
ti chuan a tu ka chuan court hun chu alo thleng ta da chung chuan a pasal hmel an hmule don ta lo emo ati lain uyang chu aron lut ta a uyang chuan a hmangai chan chu alo la hre ve hle ni tur ani da chung lam chu panin a pasal de yung chu a om ve reng thu chu a hrilta a da chung chuan in makalo ti hle ani